Chin kum thar puai chibai ka buk vek cheu a ni. Pu Chairman leh kan khuallian Zaum tak Pu Lalmuanpui Punte, MZP a kan President hlui a ni a. Tin, hei Myanmar MP engmaw zat an awm bawk a. NGO Coordination Committee a kan thawhpui Central yma te, MSU te, Zoro a kan thian te, tin Chin Pawlpi a kan hruaitu te leh vawiina lo kal zawng zawng te invaiin MZP chuan huai chibai ka buk cheu a ni. Tawite ka sawi anga amaherawhchu ka sawi hi MZP aiawh ka sawi a ni dawn a ni. Pakhatnaah chuan tuna kan awmna hi nichina an sawi tawh ang khan Zofate Jerusalem te kan ti a, Mizoram state a ni. Mizoram state hi chu Mizoram a ni mai a, mahsela MZP in kan tawngkama kan hman fo chu Zoram tih hi kan hmang fo mai a. Zoram kan tih hian khawi nge huap kan tih chuan Burma, Bangladesh, India Zofate awmna zawng zawng hi MZP in Zoram kan tih chu a ni. Chu Mizoram chhungah chuan tute nge cheng kan tih chuan a tawi zawngin Chin, Kuki, Mizo, Zomi kan tih te hian min khai khawm vek a. Chuvang chuan Zoram kan tih hian Mizoram chhung mai ni lovin Burma, Bangladesh, India ram chhunga Zofate awmna zawng zawng a huam avangin In buaina hi kan buaina a ni kan ti a ni. In harsatna chu kan harsatna a ni kan ti enge kan tih chuan Zoram a nih avang a ni. Zorama kan pawm tlat avangin in buaina chu kan buaina kan ti a, in harsatna chu kan harsatna kan tih chhan a ni. Chuvang chuan ka hma an sawi tawh, in then thlang thei kan ni lo. Chi khat, sa khat kan nih avangin indo thei kan ni lo. Harsatna kan tawk a nih pawhin politics hmangin tharum thawh lo zawngin i inbei ang u tiin ka sawm duh cheu a ni. Tharum thawhna hian engmah thil tha a thlen lo. A tawpah dawhkanah tho sawi a ngaih avangin kan inbei duh a, kan ngaihdan a inang lo, kan ideology a inang lo nih pawhin silai nen ni lovin pen nen, A thuin i inbei ang u tiin vawiinah hian kan cho duh cheu a ni. Chutichuan Burma a rawn buai a, Manipur a rawn buai a, Bangladesh a rawn buai a, Mizoram chhungah kan tlan lut rawih rawih a, Zoram chhunga a laili-ah kan tlan lut a nih chu. Nichin khan kan ngaithla tawh, Zofate Jerusalem te pawh kan ti a ni. Hemi chhunga lo lut Sutpui rawn vuan te chu NGO ang te, Mizoram sorkar ang te hian kan tuam hlawm cheu a, kan tuam hlawm zel zel dawn cheu a ni. Kan tawpsan mai ka ring lo. Thisena unau kan nih tlat avangin chuvang chuan inharsatna kan tlan chhe ngai lovang tih ka sawi duh a. Inharsatna chu kan harsatna a ni kan tih tawh kha. Amaherawhchu misual. Mizoram chhung awm te tana harsatna thlentu in awm a nih chuan MZP ngaihdanah chuan in thlavang kan hauh ang kan tih rualin misual te chu an thlavang kan hauh dawn lo reng reng tih vawiin hian ka sawi duh a ni. MZP office a in rawn tlan lut hian in harsatna tawhin vawiinah pawh mi pakhatin mi rawn bian harsatna mi rawn thlen thei ang angin kan intlanpui thin. Amaherawhchu harsatna midang tana siam leh dan leh dun India sorkarin a siam te, Mizoram dan leh dun te, kan khawtlang dan bawhchhia in awm a nih chuan in chunga a ram mite chunga rorelna an lek kawng hi in chungah hian lek kaw a ni ang tih vawiin hian ka sawi duh a ni, lo hre reng lo u. Engthlavang kan hauh dawn lo. A dawn leh ka sawi duh chu. Leh ka ngen duh cheu chu hei hi a ni, khawngaih takin min lo chhinchhiah sak dawn nia. Ka sawi zau tawh lo ang. Mizoram sorkar leh NGO zawng zawng te message chu inpum khat na nei tih kan khual lian sawi tawh a. Chu chu MZP message a nih bawk avangin tawi tein tikhan ka sawi duh a. I inpum khat ang u. I indo tawh lo vang tih khan a hrilhfiah. A dawn leh chuan khawtlang tan hnawksak in i awm lo vang u, ka sawi tawh chu chu. Tin a dawt leh ka sawi duh chu misual hi kan hum dawn lo tih pawh ka sawi tawh. A dawt leh ka sawi duh chu Mizoramah kan tlan lut a, Lusei tawng hmang te zingah in rawn khawsa a, ka ngen duh cheu chu mahni tawngin Pathian biakna hun te chu awm teh meuh mai, kha kha chu kan sawisel thei awm lo. Amaherawh chu ka ngen fo MZP office a lo kal kan hruaitute hnenah pawh ka sawi vawiinah hian kan zavai kan zawm theih chu khawi vengah pawh kan awm a nih chuan mahni tawng hmanga biakna Pathian biakna hmun kan thlahlel nih chuan kan sawisel thei awm lo. Amaherawh chu a theih chin chinah Presbyterian biakin a hnai nih chuan Presbyterian biakin a inkhawm ila, EKK biakin a hnai nih chuan inkhawm mai ila, Baptist biakin a hnai nih chuan tah chuan inkhawm mai ila, khawtlang te nen kan inpawng a, kan in unau ang a, in en hranna awm dawn lo. Chu chu khawngaih takin mahni tawnga Pathian biak kan duh nih chuan kan sawisel thei lo. Amaherawh chu khami lo ah pawh khan mahni khawtlangah kan awmna hmunah kan va belh te khawtlang Punkhawmna te pawh hian i tel tam ang u tiin ka sawm duh cheu a ni. Chu chu in tan vek a ni. A dawlh leh chuan mihring kan awmkhawm chuan chhiatni thatni kan nei thin. Eng emaw harsatna in tawka in thih phei chuan yma ten in ruang thawn dan tun buaipui MZP pawhin harsatna in neih chuan mi rawn phone a kan rawn tlan vat thin. Kan hruaitu dang te pawh ni vek. Tah chuan buaithlak thin chu Chhiatni thatni fan te kan uaime hruaitu ten an rawn khawn a, keini chuan kan pe dawn lo tiin lo tia thenin uaime kan ni ve hlei nen tia lo hnar te an awm. Hei a pawi ka ti. Kan inchhan rual rualin khawi vengah pawh kan awm a nih chuan section uaime ah uaime branch chhungah te hian mithi an awm chuan kal ve ila, thlan te pawh lai ve ila, tui nge nang ral tlan mai mai min ti reng peih ang. Mi in rel bawlna hi tuman in va tel chuan nangni chu lo kal suh u, thlan lai turin kan duh lo cheu tuman min ti dawn lo. In hmel thlan laihna hmunah, mi chhiat tawhna hmunah an hmuh fo cheu chuan khawtlangin an pawm em em ang cheu tih vawiinah hian ka sawi duh a, kan inhmuh nghal a ni. A dawt leh chuan Mizoramah in awm a, Aizawlah kan cheng a. Tuna ka thusawina hi Lusei tawng a ni a, MZP phei chuan Mizo tawng pawh kan ti phal lo a ni. Lusei tawng kan tih chhan te hi thuk tak kan tih ngat ngat chhan a awm a. In tawng hman zawng zawng hi Mizo tawng a nih ve vangin he Lusei tawng hi keini chuan Mizo tawng kan ti ngam lo a ni. In tawng hman zawng zawng hi Mizo tawng vek a ni. Zahpui a ngai lo. Hmang zel ro. In ti bo tur a ni lo. Amaherawh chu pakhat a tawp a ka ngen duh cheu chu ka request duh cheu chu he Lusei tawng hi a thang mek a hmangtu population an tam tial tial a, kan hruaitu nichina hun serh hmangtu te pawn an sawi ang khan kan inbiak pawhna Kan common language a nih chhoh mek avangin hei erawh chu thiam i tum ang u. Helai Mizoram chhunga in lo awm chhung hian zirna chan hrem chang lutuk a awm a chuvang chuan i bawh pelh lul lovang u. Kan MP te awmkhawmna camp ah pawh Lusei tawng zirtirtu an awm a, nitin class an kal a ni. Thiam an tum a ni. Hei hi kan thiam vek chuan kan in unauna hi buaina hi lo reh pawh ni sela, mahni rama in let hunah pawh kan in pumkhat tul tul dawn a ni tih vawiinah hian chiang takin ka sawi duh a, ka ngen duh cheu a ni. A tawp berah chuan MZP aiawh lo ding ka ni bawk a, kan pawl thil tumah hian Zofate zuah chin ram zawng zawng rorelna pakhat hnuaia awm hi kan pawl thil tum a awm a. Chumi vang chuan ania keini hianin nangniin harsatna in tawh pawh kan pui ngat ngat che u. Kan khuallian sawi angin kan hotute an inmil lo tih kan hriat phei chuan an nih nih ni mai rawh se. Kan buai pha ve hlei nem. An ei tur pe ila, an silh tur, an silh leh fen tur pe ila tawk mai lo. Tih hi kan chak thin. Amaherawhchu MZP vision ah hian Zofate luahchin ram zawng zawng, India ni emaw, Burma ni emaw, Bangladesh a ni emaw, Engtik ni ah emaw chuan naktukah chuan a la ni lo mai thei, kum za hnuah pawh ni thei, kum sangkhat hnuah pawh ni mai thei. Ram rorelna pakhat hnuaiah, single administration hnuaiah kan awm ang a, Kawl ho thu thu ni lovin, Meitei ho thu thu ni lovin, Muslim ho thu thu ni lovin, Vai ho thu thu ni lovin, keimahni ro kan inrel ang a, khawvelah hnam angin, ram angin hriat kan la ni ang tih kan vision a nih avangin vawiinah hian kan mission hi kan la ti ngat ngat a, chu chu a thlen hma chuan kan la bei zel dawn a ni tih hi ka sawi duh a ni. Ti zawng kha ka sawi theih a ni e. Kan lungawi, kan lawm tuk, ka lungdam ka lawm e. MZP General Secretary Pu Chingkhan Mang Thawm te kan lawm e.